Thalfang leh Milu, Pasaltha Chalvunga, Bung sawmpathumna, Ziaktu LLP a rokhum. Sialbuan pasaltha Zatuaka hian Sarthli in an meipuia bawhmi hmuk hnu lawkah an piah deuha an kawite zinga pakhat mei thing thu darh chhar tura a lut kal phei lai a melh khiau lai takah chiang zeta ṭe ṭhawt chunga a vir hlawm nawlh lai eng emaw in a phet liam san vuai lai tak kha a hmuh hman tlat avang khan chu lam chu silai nen Fei nen sai chil a khawh zui turin a naute ho chu a hrilh hman tlat mai a. Mahse, an hriat chian loh che rawva zet hi an sai fuh a ni tih an hriat loh avangin Zatuaka chuan an nau pakhat ruang chu zing lama zawn a tha zawka a rin thu a sawi hnuah midang pahnih ruang chu pua a tawlh ril leh deuh tura hrilhin an thal la thlah mek lai chu duh tawkah An buk tukna mual chu fimkhur taka an piah deuh fe a mual pakhat inpharh ngaw chhah lo deuhna lamah chuan tawlh luhsan turin a han hrilh thuai a. Mahse he mual tak hi an bitum mek, eng sa emaw ral emaw che hlauhawm thei zetin bu a khuarna mual a ni tlat mai le. Thim zinga an han indap thlen hnu Zanlai var parh eng in kal ruih khawp a vanlai zawl a luah var ruih tawh lai chuan chu mualte chu an vai chuan an inpal lut ta a. Chalvunga chuan a nak vei lam silai muluhna kawpam mai atanga thisen rawn bawlum leh hak hak thin hup chung chuan a luhthlakna kawrte chu mau tluk 20 dawn a zawh thlak hnuah tlak lam hawiin a chung mualah chuan a han vak chho leh a. Mahse, a hliam chuan a tum aia a tih chauh tak riau avang chuan a bawhchawlh leh detna atanga mau tluk thum vela hla a a buk awmna thing lera inban kai leh tur chuan a thapuiin a tlin mang dawn lo tih a hrethiam thuai a. Chutia a ngaihtuahna a hmanfiah rual chuan a Salman tleirawl par chhingpui chu a hrechhuak zawk a. A thangval tawpna pawh a hlawhchham zui thei hle dawn tih lah a hre chiang ta hle a. Chalvunga chuan a buk awmna lam muala thawm awm tlat chu ngaihṭha lo zetin a han ngaithla a. Chutih lai chuan kawl a eng hnai tawh tih hriat zetin ngawpui hnuaia sar thli tleh kual hum hum a han duk hnu lawk chuan khawchhak thlifim a rawn tleh hiau hiau bawk nen a hliam tawrh mek lah chuan A kaw chhung lamah na kal deuh ṭung khawp a, a ṭham tlat bawk si avang chuan a bawh hle hle na bula kaihzawl hna chu a nuai nawk nawk a, a hliam laiah chuan a bel sawk sawk a, a bel bang chu a hmawm zui mial mial a. Reiloteah a kaihzawl hmawm chuan a rawn chhawk a, a mit vai deuh riau tawh te chu a rawn fim leh ve leh chuan Khawvar chian hma ngei a ral ho zinga a mi duh ral thuma chu thah leh ngei tum chuan a thang valh tawpna tur chu pawt per turin a inbuatsaih ru leh tan ta a. Mahse chutia a rilru a siam leh rauh rauh tawhna chu a hliampui tawr mek chuan a ti thuan awp zui dawn nge tih te chu Chalvunga chuan hre pha tawh bik hek suh le. A farnu hliappui thattu ngei nia a hriat a hla ai chuan Thih chilh rak erawh chu a ngam sak sak tawh em avangin a hliam tawrh avang chuan a chauh chhiat thulah tiin rang taka ral ho chu hmachhawn leh tumin a buk lam chu bawk vakin a pan chho ta nge nge a. A han luh thui deuh hnu chuan a rin anga a buk tukna leh ral ho insawnna hmun chu mual thuhmun ni tawh mah se a lo inhlat deuh avang chuan thawk khat chuan a veng ta deuh a. Ngaihtuahna fim zet nei a tawlh ta na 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 chu a buk tukna thing bul a han thlen chuan thawm nei hlek lova a mit leh beng a chhit kual leh hlek hnuah a buk atanga ramhrui rawn uai thla chungah chuan a ban kai chho ta a. Thingzar pheng hlai zet nghenga par chhingpui lo la thu muhil chuan Chalvunga thawri hap a hriat veleh chuan Muangchang a che deuh ṭiah ṭiah chungin Chalvunga chu biak mai tumin a ka han ang zia va. Chu veleh Chalvunga kut bawr lian hlap mai chuan a ka chu a rawn khuap phui thut a. Ralin kan hnuai mual khu an rawn luh pawh tawh a. Thawm chu a hun lo ve. A beng si chet a rawn tih sap pah chuan a ban tha chak zet chuan a pawm zui nawlh a. Thing zar chhim lam hawi a zar phei du ah chuan thim zingah chuan a lawn phei pui ta zawi zawi mai a. Ngawpui chang chung lama hrui zam inphan kal nuai karah thawm nei mang lova thui fe a ban phei pui hnu chuan chhuah lam thing zar buk thim zawk lamah mau tluk hnih dawn a kaipui leh a. Chuta tang chuan chhim zawng bawkin lei lama chhuk hniam hret hret chungin Chalvunga chuan a ban phei pui leh ta a. Thim chhah tlat kar a ni bawk nen, Parchhingpui chuan chutia Chalvunga'n a kawng fek rat laia kua bet tlat chunga a ban kual pui fe mai chu a ngaihna a hre lovin a chang phei chuan Chalvunga chuan a thlau ang a, an ban mekna atang chuan a tla hlum mai ang tih te chu a hlauh em avangin a khur leh hlak hlak thin a. Mahse, Amah kua bet tlat tu ban phiar fuat mai chuan a man ngheh em avang leh ani pawhin a dar leh a nghawngah a uai beh ve tlat avang chuan a duhna hmun taka thlenpui hma chu a chawlhpui dawn chuang lo tih hre reng chungin thawm chhuah ngam lek lovin a invuan nghet ve sauh sauh thin a. Lei atanga sang lo te an thleng ta tih hriat zetah Chalvunga'n a thut tirna thingzar awn du hnuaia a zuan thlak san hnuah chuan thawk lak hak pahin Parchhingpui chuan a puan bih Chalvunga'n a hleh then sak tawh tawng cham fe siam tha ve sat sat chung chuan a bul vel chu a thim a thim chuan a han hawi kual ve riai riai a. Rei lovah khua a rawn eng tan a, Chalvunga bo vang vang rawn let leh thawm ri sat pawh a hnuai per leh Chhang buk karah chuan a han hria a. A hnuai lam chu khawvar eng ruai tawh hnuaiah chuan a hawi kual ve nasa ta hle a. Chutia a hawi a hawi lai chuan Chalvunga chuan a hriat mang lohna lam thim zing atang chuan a beng bul chetah a hmui a rawn dawh hnai thut a. Thawk a lak hak hnuah, Khaile, i nuṭa ralthuma kha han ko teh khai, a ti ta sap a. Chutah zet chuan Parchhingpuii chuan Chalvunga thil tum chu a hre chiang ve ta kher mai. Amah chu chaw chahin amah zawnga chu an tamna ngawpui pil ril rawn lut te chu an khaw pasal tha te an ni tih a hriat chian bakah an zingah chuan a u kher kher chu Chalvunga mi duh tak chu a ni tih pawh a hre chiang ta hle a. Thupek khauh tak avanga rilru hrehawm zeta a kun zawi hnak lai chuan Chalvunga chuan a hma aia fiah a ti tura a tih chu ti vat tura rawn tur lehin, Ka sawi kha i man fu lo deuh nge ni? I nu ṭa au rawh ka tih kha maw? A rawn tih ram tak deuh hmakah chuan Parchhingpuii chuan Chalvunga thupek chu a hnial ngam ta ngang lo. Parchhingpuiin a u hming lama a aw rawl tawp a a han au vawi hnihna ah chiah chuan an tawm mekna atanga hmar lam mual dung phei mau tluk 20 dawna hla ngawpui duk thim ruih kar atang chuan Chemte, lo lung zur suh khai, Sialbuan pasal tha te kan lo kal e, tia au ri leh thu dang dang sawi a patling inlek phek thawm a rawn ri ta chuah chuah a. An thawm a rawn hnaih zel lai chuan Chalvunga pawhin a mau fei lek zum vur chung chuan Parchhingpui thutna thing hnuaiah chuan a mit fim zet chu thawm awmna lam hawi chuan a han melh phei khiau va. A tihrawl kal vel leh a thisen zam pawh a tang ṭalh ṭalh ta hle mai. A beisei ang ngeiin zing khaw eng ṭantir la thim vawt ruih hnuaiah An tawmna atanga mau tluk hnih vel a hla a, chhang leh per buk sang zet zet kar a ral ho rawn lang that chu Chalvunga chuan a melh fuh chiang bawk a. Parchhingpuii pawh a awmna thing zarah chuan chiang taka an rawn hmuh theih ngei tura ding chhuak tura a tur leh zat hnuah a nuṭa bawk chu au leh turin a han hrilh zui leh sap a. Parchhingpuii chuan Chalvunga thu chu hnial ngam teuh hek suh le. A u a han au leh ve leh chuan Chalvunga duh ang ngei chuan Ralthuma chuan an hma lam mau tluk hnih vel leka hla ah a farnu Parchhingpuii lei atanga hlam chen awm vel leka sanga thing zara a lo ding reng lai chu a rawn hmu chiang ta bawk a. A rawn hmuh ve leh chuan midang ho zawng zawng hma ah chuan thinrim leh mak ti meng val kulh chungin a rawn ding zui ta ngei a. Chu veleh Chalvunga chuan a mau fei chu na em emin a khawh phei puat a. Patling na tuar riin Ralthuama te ho rawn lanna hmun chu a luah nghal rawi rawi mai a. Chutia an buai tak luai luai lai chuan an lam pana chhang buk leh perh te, phaipheng chawi luai leh hling inzam hnawk nuai, patling ban pil pil a sanga bawk thliah thluah hnuaia hnahthel ro tla tling ten tun chu a rawn ri suau a. An tawmkhawmna atanga mau tluk pawh tling lova hnai, phaipheng buk kar atang chuan rawl thar lian dar phar hlai hlep hlawp leh samsei hnuau mai hi a rawn dawk chhuak puat a. An tawmkhawmna pel thuak khawpa chakah a tleng tlang puat rual chuan eng emaw ri fiak vin thak ri an hre hman hram a. Chumi rual chiah chuan chhuah lam ber sir a ding chu a vir nawlh a, a hrawk dawm chungin a ṭhingṭhi khur nghal chawr chawr mai a. Chutah zet chuan an hma lama an lal tunu ṭe ṭhawt ri leh Thi dang chunga a hnuai lama a tla ri chawrh thawm pawh chu tumah chuan an ngaihsak hlei thei ta hlawm lo va. Ralthuma ber lah an hma zawn phei atanga mau fei rawn thlawk phei thut lo hmu hman a, a fuh hmaah a hma a indawh a rawn inrawlh val upa Thiangkawia'n a nam petekna lama a tluk thlakna lamah an bul mai kawrte chhungah a per lut thla bawk nen. Pasal tha Zatuakan chu ral hlauhawm zet um zui chunga a hote hnena zui thuai tura a au nghal that lai chuan kawr kam a rawn vah chhuah tum chuan an chhe mawi hawih lo zet zet a rak chungin a invai buai nasa hle a. Chalvunga chuan a tum tak ral thuma a hla ta tlat tih a hriat avang chuan a chawchah par chhingpui chu hruai bo leh vat a ngai tih a hriat avangin a hriam thla vawi hnih chu a tlawlh lo ve ve chung pawh chuan an buai lai chu han thawn leh chak viau mah se par chhingpui zawk chu hruai pil leh hmak chu a pawimawh zawk tih a hre chiang hle a. Mahse a tlak luhna tur kawr hnar lamah chuan Patling rawn tlan ri thla sun sun thawm a han hre thut a, chu veleh a tum thlakin a hnung lamah chuan a kuta a hrui hrual vet tha sauh sauh chung chuan a tawlh let chho leh ta vat a. Chutih lai chuan ral ho pawh chuan a tlak tumna kawr kam chu an rawn luh pawh a, an beisei ang an rawn hmuh tak lo avang chuan chak zetin an let leh a. Rei lovah an thawm chu a reh ta diak a. Chalvunga chuan ral ho thawm pil ta daih chu chet pawr phah nan hmang duh hauh lo chuan a penna atanga tlak deng lamah chuan a luh thlak deuh fe hnuah chhim zawnga tlan let leh vatin par chhingpui a dahna thing zawn zawng chuan a lut chho leh ta tham tham a. Khua a en tan hle tawh avangin ral ho an let leh diak bawk nen par chhingpui a dahna chu han pawh leh pawh ni se Ral ho hmuh lova pilpui leh mai chu a harsa tan hle dawn tih chu a hre khiau bawk a. Chutih laiin ral ho khan par chhingpui a dahna lai kha an rawn hre chiang tawh tih a hre reng bawk nen. Theitawpa fimkhur chunga a bawh vah leh fe hnuah a nak hliam atanga thisen a rawn buak leh par par takah phei chuan a chhak mau tluk hnih leh tlem vela hla par chhingpui a dahna lai atang chiah Par chhingpui ṭe deuh ṭhat ri leh, Chemte, keimah ka ni e, min hlau suh khai, tia mipa aw rawn chhuak thut avang chuan a nak hliam hup thi zawih zawih chung chuan Chalvunga chuan a tum a hlawhchham leh ta tih hriain a thlang kawrte thim zet lama tawlh luh thlak chu tumin a han let thla a. Mahse pen hnih thuma thui a tawlh aw rang tih awm velah chuan A sir ding lam hnai set sawt atang chuan, I hriam dah la, chet thawh tum lovin i awm hmunah khan ding rawh. Silaiin ka hawlh chilh ti tih che a, ka nauten i nak lehlam an hawlh chilh thiak bawk e. Tia patling thankin, chikeu tam awi tlei duah tawh khawpa a var tleh ngawt pawh tuam tla thang tih hriat zet, aw phawi rum al maiin a rawn tlak chilhna aw chu Chalvunga chuan a hre chiang ta kher mai. Chu pa aw a reh rual deuh thawh chuan a beng chu a rawn kiu rum rum a, a khaw hmuh a tawi tual tual a, rang taka a thlang kawr a zuan luh thut tumna a neih ruala a insan mar leh lai tak chuan a mit leh sul a ni khaw hre mang lovin a bawk zui ta hnawk mai a. Mual rem deuh laia chalvung a ni khaw hre mang lo an han hnuh thlen hnuah a nak hliam kawphar atanga thisen rawn pik leh piat piat thin thlir a ral thuma a din kun du lai chuan a hnung lam atang chuan a farnu Parchhingpui chu a rawn tlan that a, chalvunga lu zawna a thingthit zui hnak hnu chuan Ka u, zah ngai zah ngai, ral enin en mah che sela, ka chungah hriam a lek ngai lo va sin. Tia meng dul raih chungin Ralthuma chu a chhoh en ta kiau va. Ralthuma chuan chutia a farnuin amah hruai bo va, an khaw pasal tha te nena amah zawng tura an chhuak pawh lo phil fil leh pak duhtu, an ral man tana a farnuin zah ngaihna a dil ta mai chu a ngaithei ta bau lo mai le. I nunna a zuah emaw, zuah lo emaw, kan khawdai rawn kai a, ka pawi rawn zah lo tu hi dimdawia ka kal tir mai hi ring hauh suh. Tamah nangmah zawnga kan tap chin hi i ngaihtuah hlek lo a nih zawngin ka pu sum hmunah kut ka thlak duh mai ang che ka ti. Kan khaw pasal tha te chhawn pawh hi i za eih lo a nih awm hi. Ti a rum zeta a farnu melh khuih khuih chung chuan Chalvunga lu tan mai tuma a kawl hnam a lek leh run chu a kawng hrui khau hrenah chuan a thiat ta hram a. Chutih lai chuan an pasal tha Zatuaka pawhin an lalpa tute unau kara thu chhe lut ta tlat chu ṭhelh tum chuan a rawn inrawlh thuai a. A enga pawh chu ni se, He ral che maksak zet hi kan lal te pawhin a lu nungin han hmu ve se la, a kam keu thu lah hriat tur a rawn chhuah turin a thisen a thlauh tam a leiah nikhua a hre ik si lo. Khawi khaw ral nge a nih tih te hi a kam chhuak ngei hmanga kan hriat phawt hi a ngai e. Tia thah ngawt chu tha a a hriat loh thu a rawn sawi ve charh charh hnu chuan Sialbuan tuala a lu hi ka la mang a, Amah tirtu khawlal leh a che kawi te chu ka nawp ram thak ang. La ti bul bul chungin Ralthuma chu a kal kiang ta hram a. A tunu an rawn hruaina kawngah ral che maksak zetin kawng lakah a lo chhuh hnuah an ral rel a per thelh ta fo mai le. A fapa Mangbula te chhungkualah Zadeng Lal Dengphunga salah a tlu ta bawk si te. An pasal tha te an chan tam zawk telh telh mai te chuan Laldar Rawta chu a ti mang ang telh telh a. Chu a chhapah a khat tawkin khatia a fapa te ho khua an rawn luh khalh atang khan rawlthar leh pa thenkhat te chak i lo lama ram lama chhuak leh daitam hrut te hi lubungin an chhar zui zing ta tulh tulh mai bawk si. Zadeng lal leh a che kawite hnenah chuan lam kal tir vat a, an lalnu Darluti leh a fapa Mangbula te chhungkua chu inthlengpuiah sawm a that a rin thu a mualkil te hnenah chuan a sawi ta deuh zauh zauh a. Hetia a rilru a siam fel deuh titih tawh lai hian Zadeng lal Dengphunga leh a fapa te erawh chuan funpui an er leh mek tawh a ni tih a hre hauh si lo. A fapa te ho nen an han inrawn kual vek hnu a hmalak dan tur an rel hnu chuan a mualkil mawngzang pahnih, Darkuala pa leh Satluaia pa te chu pasaltha pali nen Khanmual khua Zadeng Lal Dengphunga chu be turin a tir liam ta nge nge a. An kal dawn hian a tunu chin kha an kut atanga a chin bih hmuh zui tur awm lova bo a nih miau avangin Lalnu Darluti bakah thil dang an ngen a nih pawhin kan lal chuan i tunu chungah erawh thiam ka inchan lo chu a chhap a, kan valchin ram pel rawk a chhan tuma kan um chung pawhin he ral maksak zet hian huai chawi takin a chawi a, ka pasal tha te meuh lakah heti ka va a hnu zui tur a thlah duh hlek lo hi zawng ka tan thalak zui ngaihna a awm ta lo a ni han ti tawh u. Tiin a chah a. An lalpa thuchah hian Darkuala pa leh Satluaia pa te hi a ti tha za lovin an chhuahni tlai lama mual rem deuh laia buk an han tuk lai te chuan Laldengphunga hian a tunu hi la thuk rua min lo ngaih chek zawngin nuam kan thai lo cha ta ve ang ka ti lut a pa bumna rawlh tum hmuh a min hmuh loh nan Kan lal thi leh ro hi phal chin nei mang lova kan sihhmuh a ngai mai ta ang tih pawh ka hlau hlel lo ve. A ti charh charh a. Luaia pa thu lak kam keu chu Darkuala pa pawh chuan a ngaihdan leh huphurh lawk a nih ve riau avang chuan an pasal tha hruaite pawh chu thu zep chin nei lem lo chuan an hma hun tawn tur huphurh awm ang reng zet chu a hrilh ta law law a. Anni pawhin an mualkil te chu a tul chuan an thih thlenga an thlawp tur thu an sawi liam liam hnuah Tlawm zawk chan chang lova sawi tanpui tur atana sawm mai tura kan lalin chet a lak hun hi a tlai hretin a rinawm dah mai si a. A tunu kha hruai lui lo khan a fapa mang bula te chhungkua an sal hruai ve leh khan sawi tan hi rawt ta zawk se a finthlak zawk awm asin maw? Tiin an pasal tha hruaite zinga a thupui rel deuh bertu Kel zinga chuan a ngaihdan chu a rawn sawi chhuak ve ta phawng a. Mahse, thu liam tawh dawn that leh a an chet awng tawhna lai bel phui leh tumin awmzia a neih loh zia hrethiam rual thiau ta na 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 chu Laldengphunga chu kan be hmin zo ta lo va, kan chungah a hriam a lek ta a nih leh ruam khatah kan tlu tlang mai ta lawng Tiin Darkuala pa chuan an hmatawn tur a huphurh zia chu rawn sawi chhuakin dama an let leh chu a beisei lo lek lek hial a ni tih thleng chuan a sawi fai ta leng a. Mualkil, Darkuala pa thudawn hi awlsam tein a thleng thei tlat mai tih hi an vai hian an hai tlat lo. Zadeng lal hian a tute zingah pawh Darhliappuii hi Ke thei dawmin a dawm bik riau tih hi an hai lo va, chu tak chu an ni lam hian a thindehna atan hmanrua an hmang ta kha a ni miau mai a. Darhliappui an zuk man lai khan hei tak hi an lal fapa Bualmanga leh a kawite phei kha chuan an hre chiang tawk a. Lalnu Darluti leh Hliappui te hi an hreng tlat a nih chuan Laldengphunga hian anni pitu thleng nan hi chuan eng pawh a phal thuai a an rin chu a chhap a, anni pitu hi an bengdar hawlhtu atan thah ah an vau che nang a, chet lak pawh an huang tau ngam an ring lo viau reng kha a ni a. An rin ang chiin Laldengphunga pasal tha te pawh Darhliappui an lak atang hi chuan an han tawlh hret reng a. An khaw luh chilh hma bak pa ber dar rawta khua pawh an rawn kai ta mai ngam lo ngei kha a ni a. Mahse kawngah an beisei lo deuh hunin a nang thut a. Darhliappui ber chu Laldar rawta khawram valh chhungah ngei khual hruang hrau na zetin a put bopui ta daih mai si. Chutih laiin. Zadeng hovin a unaupa Mangbula khua an chil ram thak hnuah a nupui fanaute nen lam an salman hmiah tih an han hriat takah kha chuan a khat tawkin rawl ralin an rawn che zeuh zeuh zui ta tho bawk nen tlawm ai chuan tia Saui tanpui kha Bualmanga khan a pa hnenah a lo rawt ru daih tawh zawk a ni. Nilu liam turin khawthlang lam tlang dung lian fe, bawk tlang dung chung mai, suk chen vela sanga romei paw chuk a han thut a, sial leh vawkpui no hruai te pawh daiah an rawn lut khup khup tawh a. Tleirawl leh naupang te pawh tui um khirin an inzui haw thliai thliai a. An hnungah tlangval ten muzuk fei leh phaw nen an chhawm a, Ral veng tur tlangval rual hnih rual thum te pawhin hriam chikim nen an khawkhan an pan mek bawk a. Chung ral veng tur ten ven buk an han luah tan chauh tihah chuan an thlang lawka pa paruk rawn hui chho dap dap te thawm chu an han hria a. Chu veleh an zinga pahnih chu thawm an hriatna lamah chuan an liam thla zauh a. Chiang taka an zuk bih hnuah Kulh lam pan chuan an rawn let leh vat a. An hotupa Sat Bonga hnenah chuan pakhat zawk chuan ral angin rawn lang mah suh se, pathum chuan silai an pu a. An zingah mualkil tih hriat zet pahnih an kawi tel ve teh khi a, tiin chung ho chu khawla en laia rawn lang an nih chu thuhran ngaihthat lohna tham an nih a rin loh thu a han hrilh a. An rin ang chiahin anni ho chuan ṭi deuh tak chunga ral ven buk aṭanga mau tluk hnih vel leka hla aṭanga an ral ven buk an rawn thlir ṭhap lai chuan an zinga upa ber chuan a aw a then kharh kharh hnuah, Naute u, In ral melh tura rawn kai kan ni lo ve. In thal fang min thlah khum lo hram ulangin thu tha i sawi zawk ang u khai, a rawn ti ta a. Chutia han en reng reng pawha mualkil tih a hriat viau chu a chhap a, a pa rual dawna kum bih tam tawh tih hriat zet a rawn tawng zawng pawha a khabe leh a hmui chung lam inpelh sawlh leh deuh bap bap thinin thutluang taka rawn aupui takah chuan Khanmual pasaltha Satbawnga chuan dinchhuah pah chuan a kut a vai lauh lauh a. Ralven buk tual an rawn thlen hnu chuan an thuken chu an lal hnena an thlen hma chuan sawi a rem chiah lo thu te, rem thukenga kal an nih thu leh Fan Ai Lal Dar Rawta Mualkil leh a pasaltha te an nih thu erawh chu an sawi hnuah Satbawnga chuan a naute zinga pakhat chu a han hui hrang a. Khuain min thimchhil tak tak hmain anni ho hi khawchhungah va hruai tawh khai. Kan lal in erawh kaipui ngawt lo langin Mualkil hula pa in pan hmasak pui la, chuta tang chuan kan lal chin chu an hre hmasa zet turah ka ngai e. Tia a chah hnuah chuan chung mite chu a mitir chuan khua a luhpui ta a. Laldengphunga chuan zanriah bar zawh hlima a mualkil hula pa hova a inchhunga khual rawn kai mek te chu a vai bel lu tuai vut vut chung chuan a han melh kual a. Chutah a duh tawk a enfiah ta a ni teh che ka niang chu. Chhuat bia buk leh tluk hnu chuan a rawn dak chhuak leh a. An zinga upa chan chang ber Laldar Rawta mualkil Darkuala pa chu a han melh bing a. A vaibel a pak tual hnu chuan ka chhuatpuiin rawn ai hma khan in thupui rawn zak kep thu chu in thlen in pa Mualkil Hula pa hian min lo kam thawt lawk tawh a. Thu zam dam nge nge zawng a zui pawh a nuam ngai e an lo ti ngai a, Lalnu leh ka tunu te chu an tha a maw? Tia thu bula rawn tan hnu chuan Tlang au pa chu an mikhual te tan chuan a zupui kai chhuak a sem nghal tur chuan a han ti a. An thu an han sawi kai thui tak deuhah chuan Laldengphunga chu a lung a dam ta hauh lo mai tih hriat zetin a nur tulh tulh a. A tawpah phei chuan Darrawta mualkil leh a pasal tha ten an huphurh lawk ang ngei chuan a mitmeng chu anni ho hren duhna leh Thah mai duhna rilru a pu tih hriat zet chuan a rum ta ul ul hle a. Mahse, Mualkil rawn kai belh zel te chuan an lalpa chu inbeng dai tura an thlem tak sap sapah chuan Saui kan tan dawn a nih hrim zawngin in lal dar rawta ram valh chin leh a fapa te ram valh bakah a rokhawlna thul thlenga chem tei chu zawnga kan dap a ngai e. Chuti a nih loh zawngin nangni leh keini hian thu khat zai kan zam ngai lo vang a, ruhfilh ṭhiau thlengin kan inral rawt ta law law mai ang chu. La ti chhur chhur chungin Laldar rawta mualkil pahnih, Darkuala pa leh Satluaia pa te chu thip zetin a vaibel dawn seh ri deuh rup rup chung chuan a han melh leh khui khui a. Zan tai rek dawn thlengah an han chai takah erawh chuan Darrawta Mualkil, Darkuala pa chu Laldengphunga chuan mihring dawha tak hmuhin a hmu ta lo telh telh a. A thu pawh a ngaihchan chhoh tak riauah chuan, Lalpa, i chhawn kan dawl lo ve tiin remthu hi tlawm takin kan rawn zak kep ta dah si a, kan han chhuak hlawt a. I tunu kan lam tel dawn lo tih hian kan chel a luh tak ber chu a chhap a. Kha ral huai ho fa chuam ni a mawi, i tunu hruaitu khan a hnu pawh a thup zar zar tih te hi i bengah thlen viau pawh ni ila, kan thu leh ui beng hlin tur i hmuh loh hi kan hlau em em a. Mah reng reng se tiin thi leh ruam khatah kan tlu tlang pawh a niang chu tiin kan rawn fin ta rawi che a ni tih Min awisak hram teh khai, tia Darkuala pa in dam thlapa a zah ngaihna dil pah fawm a, dawt thu mai pu puka a tlang rawn kai an nih loh zia a rawn sawi leh takah phei chuan Naktipa inkhawkhan zawh chuan liam leh ta ula, Chemtei aiah i ro ka chhu che a ngai e, Laldengphunga chuan a ti e han ti tawh u. Inrualin ka pasal tha leh tlangval sawm an rawn kal ve anga. Chung ho chuan inkhaw silai tha tha fung hnih aia tlem lo an lo lak bakah. In lalpa thul an hai bawk ang a, a sial zinga an duh duh sawm an rawn kai haw bawk tur a ni. Lalnu pawh an rawn hruai haw ang a. Ai tam luiah keinin Mangbula te chhungkua hruaiin kan lo nghak dawn cheu a, Saui pawh kan tan nghal mai a niang chu, a ti ta a. Laldengphunga thil phut chu an rin lawk ai mahin a neu lo hle tih chu Laldarrawta mualkil leh a pasal tha te chuan hre reng mah se, an inral nawr zel chuan tlawm hun an la nei nge nge dawn thova an hriat ruk sa reng avangin anmahni tawng chuan an han inrawn kual sap sap a. A tawpah chuan an hmuipui pu ber Darkuala pa bawk chu Laldengphunga thu chu hmaih nei lova an lal hnenah an thlen vat tur thu rawn sawiin, Kan tlang kan han kai ve leh ang a, kan lal hnenah i thu hi kan thlen hun chuan ani pawn i tunu chunga hriam a lek loh zia tih chian nan pawh i phut ang hi a hlen ngei ka ring e. A rawn tih ve leh charh charh hnuah Lal in atang chuan thu dam zawk nen an ṭin thei ta hram a. Thu chhe duh a put puk tur zawng a tap ta reng reng chu a pa hun lai atanga mi hnawksak Ralkhupa leh a tupa Laivela te putu pawhin An lal leh fan ai lal te saui tan inrem tur thu chu a zana zana an hriat ruk leh tawh avang chuan an putu chuan varṭianah ral veng ho bula an dawt bawl phua chawp hmangin khua chu an chhuahsan thei ta mai a. Tun tum an chhuak phei hi chu Nawmsakna tiamtu, an thuruk thlenna thin Lungtian lal Keihawla bel nghal tura chhuak an ni bawk a, an phurputu sar sar hle a. Mahse, khawdang lal bel tura chhuak an ni chung hian an kal tisawt lo tur thuam leh rit dang bakah thup har tur thil chu an keng duh tlat lo. A fing ver vek ta na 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 chu ral veng ho pawhin eng dang nena chhuak an nih loh avang chuan An ni pu tu in thar khawr tum sut ban tur zawng tura chhuak in ti ta na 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 chu han bih zui tul an ti lo tawp mai a ni. An khaw pasal tha ver ther zet zatuaka nena thuchhia an nei avanga an lalpa khaw luta sut vuana tlan luta him ta hram Laikhera chuan Lal sal a nih phahna an khaw pasal tha zatuaka dawt bawl chu theihnghilh a hnekin Padawi chhe lem lo tak a nihna avang chuan phuba a lak ve theih dan tur a melh ve khiau reng a. Chu a duh dan tak chu an khawlal tunu bo an rawn hmuh ruala rawl thar sal danglam zet an rawn kaih haw ni chuan ngaihtuahna fim zawk nen ruahmanin an lal tunu lo haw leh ta leh a hruai botu an man lawm pah fawma an rik luih luih tlai lamah chuan An lal khawluta hnenah chuan a aiawt chiah zuk bih lawk a duh thu leh varṭian aṭanga sial tlat mual tur ṭha zawnga chhuah leh nghal a duh avanga hemi zan hi chu a nupui fanaute bula riah a rem tih leh tih loh a han zawt a. Lal khawluta chu a lawm vawr tawp hunin a thil phal lai ber hun a lo nih tir ta chiah bawk a. Rui meng phak chapa a sal lai khera chu a melh kik deuh hai hnuah a ngenna chu a aw liam ta ngei a. Laikhera chuan hun rei tak a hmuh tawh loh veng mawng lama an in chu a han lut a. A nupui fanau chhangchhe zet te chu thukhawchang a han sawipui a. Chu mi hnu chuan a tlai a tlaiin chem tum nen ram lam a pan ta vang vang a. Lo fing sawm dawn a thlen hnua thimin a rawn chhil tak hial hnu chuan buk sualin mual pawng deuhah a innghah hnuah a tuk lama a kal leh zel dan tur ngaihtuah ran chungin a chhing zui ta a. Mahse, rei a tlu zal hman awm lo ve tihah chuan a buk piah meipui chhe in a en chin leh chin lovah chuan Per tawi lian zet zet karah pa pahnih rawn kun phei da da hi chiang mang lo zetin a han hmu a. Chu veleh Laikhera chuan a chem tum chu lek nghal vat chung chuan, Ral in nih leh tual mi in nih ka thlir lo va, ka chunga hriam lek duh a min rawn bih in nih hrim zawngin a tu emaw zawk zawk kha chu ka han thi chil teh ang che u. Tichungin a meipui chhe chu a thai mit nghal thuai a. Mahse chutia insangmar rual chunga thim zinga a chem Alexa upan tawh lai chuan, Ral kan ni lo ve, lungtian khawkai tuma kal kan ni a. Kan kawng chin zawh lai kan bo a talangin kan putu hian he ngaw hi kan rawn lut ta mai a ni e. Tia putar aw chi ai zet rawn tawng ri avang chuan tlema a inthlah dul deuh hlek hnuah a meipui chhe chu Laikhera chuan a fawm khawm a, a la kai leh ta a. A aw rawn chhuak ang tak tak khan a hma a mi pahnih rawn lang pakhat zawk chu a zang a kul titih tawh mai bakah pakhat zawk pawh chu amah ai chuan a kum bih a tlem lovang tih a hre chiang viau a. An han titi thui tak deuhah phei chuan a buk khual te putu chu a kal tumna Zadeng Lal Dengphunga khua atanga rawn chhuak an ni tih te chu a hre ta a. Anni putu lah an tawng a kal dun bar bar bawk a. An kai tumna Lungtian khawlal Keihawla thuvuakpui Sialbuan khawpa lakah chuan an khawlal chanchin leh Fan Aiho nena an inral nawp dan te An lal deng phunga tunu bo dan leh a hruai botu chanchin an hriat ang ang leh a pianzia nen an sawi nasa ta mai a. A tawpah phei chuan an lal deng phunga chu lal tha tak a nih loh avanga an chhuahsan tak mai thu te chu an sawi thleng titih ta mai a. Vertherna hian finchang riau neiin midang bum turin inpeih at reng mah se, Rahbi zal deuh a thlen hian a tawlh leu khet thin a, chu chu siamtun sual inthup hlen tur khawr chhuahna atan a phum ruk tlat avangin sual chu a inphum bo kumkhua thei tlat lo. Chutiang chiah chuan ralkhupate putu pawh hian an fin verther tluan teuh kher nen Sialbuan khawpa lakah hian an tawlh leu vei reuh a. Laldengphunga tunu ru botu hi an khawmi ten Salmana an rawn man rawlthar nen khan a pianzia a inhmu chiah tih hi Laikhera hian a hriat nghal riau chu a chhap a. He mite pu tu thuput hnawk hi Laldengphunga tan hian a pawi thei hle dawn tih a man thiam ta tlat mai a. Chutah chiah chuan Laldengphunga tan hian thuruk thlen tur a zak kep ta tih a inhre thuai a. Chu a thu zak kep ngei chuan lungmuang taka a khawmi leh sa ni thei tura a lo pawm theihna hun a hawnsak ta chiah bawk tih pawh a hre chiang ta khiau khiau hle a. Chuvang chuan a buk khualte pahnih chu rilru hmang taka a kawm deuh fe hnu chuan inveng ran chunga a mut hnuah a tuk zing van var ruala kal tura a insiam lai chuan Tuna kan tapna mual hi hmar hawiin zawh ta zar zar ula, lo fing riat vel in luh thlak hnuah chhuah lawiah tlang lian lo te in hmu ang a, chu tlang chu in kai chhoh hnu chuan ruamah in tla thla leh ang a, chu ruam chu chhuah lawi zawnga in chhir leh deuh chuan tlang pang dam zet in kai leh ang a, a chhip in thlen chhoh chuan A piah mai tlang bial deuh hmum chu Lalkeihawla khua lungtian chu a ni tawh e, tiin a bo zawng hlirin ram chin a han kawh hmuh ta a. Laikhera hian hetia ram chin a tirh bo loh hi chuan tuna an awmna ngawpui hi lungtian khaw ram valh a ni tawh tih a hriat chian avangin Laldengphunga khua khan mual a kai hmain anni hian lungtian hi an kai anga lungtian lal Kei Hawlan Zadeng ho nekpui tura thu khat a vuakpui an lal khawluta hian Zadeng ho chu fan ai ho nen sa ui tanin an inrem vat dawn tih hi he mite pu tuka atang hian a hre nghal ang a. Chutia an awm khawmuang tawh lai chu Lungtian leh an khua Sialbuan tangkawp hian an rawn run thut thei tlat tih hi a hre chiang em em a ni. Salvunga chuan an khungna thingtuai ram ngheh tlat kar atang chuan Lalmual tawp leh lama lal in leh mualkil te in bawk ngir khup chu zing fimah chuan a han thlir phei a. Mahse chutia a inbeng khalh ṭalh ṭalh lai chuan A nak hliam leh khua an luh hlima tal tuma an vuakna a lu hliam thi khawn uaih tawh chu intiam rual ni awm ang hrimin a rawn na zual thut a. Luhaia a bawh leh deuh rap hnuah a nghawnga an hlinna ramhrui lian tel tawl zet chu a han dap a, vawi hnih khat chu a han phih deuh sak sak a. Chutih lai chuan Lal in atang chuan pa pahnih leh par chhingpui te rawn chhuak mek chu a han hmu a. A bul an rawn thlen chuan pa pakhat zawk chuan thah a hreh hauh lo tih hriat zet a rum zet a rawn melh chung chuan. Chemtei i hnuh bo avanga kan buaina kha a namen lo hle a, kan chutih laiin khawi lal khawmi nge i nih lah i zep teh chai a ni awm a. I lu hi kan pasal tha ten an lam chak hliah hliah tawh hle a nia, a ti chhar chhar mai a. Chu vauna aw chu Chalvunga erawh chuan a ngai pawimawh chiam lo tih hriat zetin chung pa pahnih ten an hmuh lohna lam atanga Parchhingpuiin a nak hliam lai a eng emaw a kun hmawr zum sal mai a kai liai chunga a rawn ban da da thin chu thlek zauh pah chuan, I chungah khan thatna thu ka rawlh ngai lo vem ni? Engaiah nge hliam tuar chunga ka tlukna hmun kha ral ho hnenah khan i lo hrilh chu ni? Tiin Parchhingpui chu zawi thawp satin lungawi lo tih hriat zetin a han chhal deuh salh a. Chalvunga'n thip deuh rem rawma a han melh apiang chuan Parchhingpuii chuan a hmui sen vam ham mai leh chuk tuah tawh a nih rau rau chuan ti a thaw lak tak ngial pawh ui awm tur khawpa duh chak awm tawk chauh. A hnuai lam phir phek leh a biang sum chawih tawk chauh a lian hlar mai chu a pet nang nang a. A mithmul er tle set leh mit tlangkawm lian tap mai chuan Nu dawi dai chungin hnuai lam a melh rang thei hle a. Chuti chung pawh chuan Chalvunga chuan Parchhingpuii bawk rum deuh hap hap chunga a melh leh deuh hrak hnuah pa pahnihte lo la inhrosa bawrh bawrh lai chu a tanna thing bawm kar atang chuan rum zetin a han melh tawn zauh zauh a. Lalkhawluta mualkil. Tai leh Rapa chuan an lal tunu che zia hre lo lek chuan an Salman chu nawmna zetin i lu riamna sial patuai kan pheh thluk hun chuan a saser chu i sam hram zetah khan kan han zep tur a. Chu sial patuai chuan i thla chu pial ral thleng rawkin a si liam ngei che ang a, mitthi te khuaah chuan i mualphona ni a sei dawn teh e, ti a nui keh hui chungin a bula thu An lal khawluta fapa hming koh Parchhingpui pa Raldawla chu kun du chung chuan a han mitmei vei rulh rulh a. Mahse Parchhingpui pa hi pa rilru kawi leh a pa lal khawluta anga duham leh inlek a ni tlat lo. A fapa Ralthuma leh A pa thu leh hla hi vawi tam a dal fo tawh chu a chhap a, Zadeng ho nawr tuma an ralrel phei kha chu a buk liampui lo hle thin a. He a rilru ngil zet hi a pa Lalkhawluta ngei pawh hian a hai lem lo avangin an ralrelna reng rengah pawh a ko khatin a chang phei chuan kan ral dawla meuh hi zawng bel rawh mualah sangal khawng hranga khua sah sakin perh zeh sak pawh ni ila. Ka tha do khauh tura lawi pawh awm lovin ral chemah min la barh hlum phiar dah ang ka ti, a ti khur khur fo mai a. Mahse, a tupa ral thumah a rawn buluk chho tak viauah hian Lalkhawluta chuan ani hi zawngin ka tlang meuh pawh hi luah se, khawi lal mahin va nek ngam suh ei. Bel rawh mualah pawh tal hrang mah se, a pa ve meuh ai hi chuan a la ropui dawn che ke. Tiin inhnem nan tak a hmang ta a. Chutia an mualkil Tailera pa in an Salman a vau leh khur khur lai chuan Parchhingpui pa Raldawla chuan a hma zawnga a vau ve na chu a duh tawk viau tawh laiah chutia na zeta Tailera pa tawng ka rawn chhuah leh chu a ti thei ta riau lo nge ni. An sir lama Parchhingpui la thu ve khiau lai melh zauh chung chuan Chemte, ti tawh khai. I nu buh deng pawh rawn a ngai tang ka ti. Ka ar bawm tah lai pawh a chung ka la hawlh phui lo ve, i hawng dawn teh ang khai. Ti leh hnung lam hawia inher chu a rual ngut a. Lalmual thlang lama an inpan chuan a kal ta nul nul a. Parchhingpui chuan a pa thu meuh han palzam chu ngai ngam hek lo le. Chalvunga hliam laia hnawih atana a tih inṭing leh aieng leh sahriak sawhban a kuta a pir liai pawh chu a hnawihsak thei tak si lovah chuan lunghnur zetin a pa liam lai chu a zui ta hnak hnak a. Chutia anni pa faṭin ta daih chu Mualkil Tailera pa lah chuan nuam lo tia insaseng phah nan hman a tum chuang tlat lo. I thathawh dan ze suaksual zet kha i thih phahna ai siamtu tur che a ni dawn tih hi i hre pha turah ka ngai e. Khawi lal khawmi leh sa nge i nih lah a tuamah min kam thawt duh hlek lo vei maw? Sialbuan pasal tha te hi cho zam chi an nih loh zia i la hre chek ang le. Ti leh bui bui chungin a ner nasa telh telh mai a. Chalvunga chuan chuti chiama a riamna chu ngaithlaawm pawha a lan tak loh chinah meuh phei chuan Mualkil Tailera pa chu a sa zual ta lutuk nge ni. Nau chahai, ka tawngka chhuak hi i la bih liam mai mai lo chek ang le. Mualkil te zingah kan Lalpa beng hi kei hian ka luh thuk thei cha cha viau tih hi i la hre dawn e. Kan Lalpa chu se chhun chai taka chai tur che a thu ka reh pui lova chek a, Tailera pa, Raltaikhera pa ka ni ngai lo nge? Tia ang buan buan chungin Chalvunga tanna thingtuai intung thut chu a hmer ngur ngur mai a. Chalvunga chuan chu mualkil tawng chu hre lo ang maia la awm tlat chung chuan khawchhak lama nilu rawn lang mek lawma tual laia naupang rual hnih rual thum rawn inhawr chhuak map map lai la thlir daih chung chuan ka pi Thival hrui chu a sei teh asin le tih leh mualkil tai leh rapa tawlh hnaih sauh chu a han rual a. Hrival a, a khawi lam hrival mah nang hian zuk nei chai suh. I lei kha tlir liam thla zen lo la, chuti lo zawng. A lina lah khan i tlir liam anga i dang kha kan pasal tha ten an pawt hik dah ange. Tih leh a vai bel dawna chalvunga tanna thingtuai tun kik kurh kurh chu a han rual a. Mahse. Chalvunga hian he mualkil mi zia hi a an che dan atang leh a mitmeng atang hian a lo man hman daih tawh tih a lang chiang telh telh a. A thluak fing zet mai hmang chuan mualkil Tailera pa chak lohna lai chu a man chiang ta kher mai. Mahse, dawi dan tawk a thiam a ngai hle tih erawh a hriat chian tlat avangin tawlh hlat san leh zauh pah chuan Ka put bo tak leh sialnu fahnih chu ka la thleng ve ang chu le, a han ti zawi leh sap a. Chutah meuh phei chuan Chalvunga pi Thival hrui fual hnelh hnawlh, a nupui Zathluaiin a awrh lai ngei a lo mitthla hman tawh chuan Mualkil Tailera pa chu a ti khur titih ta mai. Taite. Chu ro tha te chu min han kawh hmuh la ka ti. Nang lah kan pasal tha te kutah i tlu anga. Ro tha te hi chuan chul hnum tu a mamawh iak ngai, a han ti a. A mi zemil chiah mai a dek kual a ni bawk a. Mualkil Tailera pa buai chhe ti tih tawh chu Chalvunga chuan a hre lo der sauh sauh a. A tanna bawm hnung lamah chuan Mut mut te pawh chhuak mai a ka ti, khawnge, ni liam thak thlengin kan chhing teng. Tih leh mut chhuak zet ni awm hrim a tluk thlak chu a han rual zui a. Mualkil Tailera pa chuan a vir tawk lekah a chel luh thu tem ta ting tang chu an sal tang chu a han melh a. Koh harh tak nap ut ut chung chuan an dahna thingtuai ram bawm chu tual lam atangin miin an hmuh leh hmuh loh bih ru zuk zuk chung chuan a ve kual thum thum mai a. Chutih lai chuan Chalvunga lah chu a rawn hnar thuai a. Dak uak chung chuan van te chu a hnar ri thawm a nghawr chim tum ni awm fahran chuan a uar nasa tawh mai si. A thil sawi hmuh vir laklawh tawh sawi zawmpui tur awm ta si lo. Lung tho zeta mualkil Tailera pa inpet sawi pui mai chu a hawisawn apiangin a mit veilam sir desa thin chuan Chalvunga chuan a hmu chiang thei hle a. A rawn hawi let leh apiang lah chuan a hmui phe deuh hlurh hlurh khawpa nasa chuan ṭan a han la ṭha leh a, a tep chuap chuap a, a chil thli hnam zawih zawih khawpin a inlet thak a, chutia inleh pah chuan Sihzang khaw ho chuan ka thu rukna kha an hre hlei lawng e, hapui ṭhial chuap chuap chungin a han ti vai leh chhu chhu a. Mualkil Tailera pa chuan An ral man ro tha chu chhuh dan a ngaihtuah thuai chu a tul ta hle tih a hai lo bawk a. Khaw mite rawn pung tan mek avang chuan an khungna bawm chu thawhsan nulh pah chuan ral sal mah ni se, Pi pu ten ral man piai chiam chiam chu sapuiin a ek a theh duh e an ti kha maw, khua te u, tha te te khan thlir rih ang u khai, a ti vei roh thin a. An in a luh thlak thleng chuan khaw mipui an ral Salman en tuma la rawn chhuak mek te chu. Hnai deuh deuha an hmai zawnah bih chung chuan a thusawi ngai hlir chu hrilhin kawng a tluan thla ta thak a. Chhunzawm leh tur.